ole tuna kan hmuang hianin then tlang rama hianin sangal engemaw zat thi hmuh taw ania hei voina kan hmu in beisain kan ram waka tile mila heng sangal thi te enge chan niang heng wanga thi nge ti hi hriat chak om khop maya hei hi chu athina ala rei lowa hei nam pola nam lo ti hriat reng maya ala thi thar khop maya amaro chu a cherani a hri tun lai hian heng sangal te hian hri an vei nge nirin oma hei phei chu hei trit ek pola trit ek lova eng te ti chi nge a hriat lova sangal thi ania tuna mi hi sum thum sum li bor vel ani nge rin oma sum li bor vel chu nianga ti hian an thivak maya then tlang rama hen mun hrang hmuh tur an oma makhop mai hei hria wanga thi an nih ngei churin oma heng hi test thei se chu han tesa heng tun lai vok hri kan ti ten an hianin a in ang thei engemaw ti ngei dan te lo om rum a hei hi chu thihna la rei lo ti hriat reng me om dan a hen a thi hlim hlot vel ani ka ringa a hmui pawh hei trit ek pawh lom lova ala thar em maya sum li chu tling ngeiin a rin oma a nam pawh a nam lowang ka ring lo a makhop mai hei kumin hianin hmun hrang hian sangal thi hi sawm chuang hmuh taw ania sawm tha chu hmu ni tawng an thi hnem em maya ngal chang te hetiang ang rual ho a hi an hmu nual bawk ani mak tak ani hei heng sangal thi te hi ka hmu ve beisain hei ka han kala ka han hmu hlawa pakhat chu hei a lo thi nge ya eng wanga thi nge ti chu fin fian hara amaro chu mihring kut thlak wanga thi an ni lova hrina tak engemaw hrina takin a tuam vel a man chu ni ngein a rin oma hri awanga thi an nih nge rin oma an hripui hi leng ve ani heng sangal ho tan hian tunlai hian hei sum li chu tlingang makhop mai hei then tlang ramah hianin hmun hrang hetiang sangal thi hi hmuh tur an oma heng hi makhop mai